Ole hei kan pi le pu te na Zâwlzawng an lo ti thin kha nia Zâwlzawng la hmu lo te kan om takin kan pi le pu te huna nula le tlangwal te kha rim takin hnan thok thina en na thaw ran nung khaw chi khat kan ti mai Zâwlzawng an hmuh chuan an mana ti hian hlan han cham hmasa te te a chumi hnuah chuan Zâwlzawng chuan thla thina Zâwlzawng ka thlan thla va tawng lo la siali bah samah vo uai ang che tin hla khan han cham hmasa te te a chumi hnuah chuan Zâwlzawng chu an thlawh chhuah tir thina kawr te thlawhkai chuan khualkhua mi nupui pasal nei tur an ti a kawr te a kai lova bul hnai mai a fuk chuan khawtual mi nei tur an in dah thin ani buh kunga fuk chuan buh leh bala hosakna an ti thunga an Zâwlzawng thla kha savai nemaw a lo ei chuan nupui pasal sun tur an ti leh thung thin ani hei hi Zâwlzawng ani a Zâwlzawng la hmu lo te tan hmu lo tam tak kan lo min a rin awma kei pawh hi hei hi ka voi khat hmuh na ania hei kan in a rawn lut hlol mai a mi zo zingah pawh an la hmu lo tam tak kan awmin a rin awma chu chu kan hmuh ve tan ka it riau mai a thla te kan la hei ti hian Zâwlzawng la hrelo te tan kan rawn dah le ni chu nupui pasal la nei lo hetiang lo Zâwlzawng lo hmuh kan awm chuan lo thla ve chinila a dik tak tak nge dik tak tak lo te pawh an lo fiah ve reng reng ngaw